Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Civil Ruata. Home Minister Pu Lalchamliana chuan Mizoram mipuite chu hal puah, hal mawi leh a behbawm tel lova hlim taka kum hlui thla a kum thar lawm turin duhsakna a hlan. Kum thar 2021 kum tir atangin Mizoram pumah ruihhlo do beihpui an thlak dawn tih Assam Rifles DIG Brigadier Digvijay Singh chuan vawiin khan a sawi. Assam-a Lower Primary School chu naktuk kum thar ni atangin hawn tan a ni dawn. Covid 19 hri leng kara kum hlui thlah leh kum thar lawmin chin tawk a neih theih nan ram chhung hmun hrang hrangah zan pawn chhuah khap a ni. Home Minister Pu Lalchamliana chuan Mizoram mipuite chu halpuah, halmawi leh a behbawm tel lova hlim taka kum hlui thlah a kum thar lawm turin duhsakna a hlan a. Pu Lalchamliana chuan hripui leng karah Mizoram mipuite chu him leh hlim taka hunpui hmang tura duhsakna hlanin mipui himna atan khauh taka dan ken kawh a nih dawn thu All India Radio Aizawl a hrilh a, venhimna khauh tak kalpui a nih dawn avangin dan bawh chhe lo turin mitin a ngen a, a bik takin halpuah, halmawi leh khawnvar thlawk thei Skyline tan tel lova he hun lawmawm tak hi hmang turin duhsakna a hlan a ni. Sorkar chuan halpuah leh halmawi khamna thupek chu khauh takin a kalpui dawn a ni a ti a. He khamna thupek bawhchhia sorkar hnathawkte chungah hremna na tak lek a nih dawn bakah dan bawhchhetu dangte pawh dan anga hrem an nih tur thu a sawi bawk a ni. District tin Magistrate ten CRPC Section 144 hmanga halpuah leh halmawi chi hrang hrang zawrh leh hal khamna thupek an chhuah tawngin he khamna thupek bawhchhia te chu IPC Section 188 tlawh chhanin mihring himna leh hriselna ti der thawng thei thil an tih avangin thlaruk thleng lung in tan tir emaw, cheng sangkhat thleng chawi tir emaw, lung in tan leh pawisa chawi tir kawp theih an ni a, thupek bawhchhia te chu ngaihna thiamna awm lovin an chungah hremna dan keng kawh turin thutlukna siam a ni a, halpuah leh halmawi haltute mai bakah an halna hmun leh inneituten thlengin hrem theih an ni dawn a ni. GAD-in a lo tihchhuah tawh angin A bikin sorkar hnathawkte chu halpuah leh halmawi khamna thupek te hi zawm ngei tura hriattir an ni. Nizan, zan dar sarih leh dar riat inkar khan Durtlang leitan hnuai ram chu halmawi kah chhuah theih chi hal avangin a kang a, Fire and Emergency Services Director Pu Si Lalthanmawia sawi danin mi tuh tih hriat lo ten halmawi kah chhuah theih chi an hal avangin Durtlang leitan bula kawngpui thlangah hian kangmei a chhuak a, Hriattir an nih ve leh Bawngkawna kangthelh hnathawkte chu a hmunah kal nghalin kangmei chu zan dar kua leh minute 15 khan an thelh mit thei a ni. Hliam leh nunna chan awm lo mah se, BSNL in biak pawhna hrui chu kangmei hian a ti chhe nual a, kangmei tihchhuah chungchang hi Bawngkawn Police Station-ah hriattir niin kangmei chhuahna a mawhphurtute an chhui mek a ni. Rashtriya Uchatar Shiksha Abhiyan, RUSA, hnuaia Mizoram sorkar college hrang hranga thawk Assistant Professor 72 te hlawh hun rei tak hren sak chu kum thar January thla hian an la thei dawn ta. Vawiina rorelai mnf party thuchhuain a sawi danin sorkar laipuiin Assistant Professor hna lak tura a tihfel nikum November thlaa MPSC kaltlanga lak te chu sorkar laipuiin an hlawh a rawn pe thei lawk lova, Higher and Technical Education Minister Doctor R Lalthangliana'n vawi duai lo a nawrsak hnuah nimin khan Rusa hnuaia Assistant Professor te hlawh chu cheng vaibel chhenga nuaih 21 singruk leh sangli pek chhuahna tur thupek hi tih chhuah a ni ta a ni. Tun dinhmunah India rama Rusa kalpui danah Mizoram chu a ti tha ber tia sawi a la ni zel nia sawiin mnf chu a lawm takzet niin an thuchhuah chuan a tarlang a. Hetih lai hian Central mithiam ten an lo sawi lawk. December thla Mizoram chu Covid 19 hri vei mi sanga aia tlem lo tur an lo chhut chu a thleng dik ta lo a, vawiin thlengin hri kai hi mi sangli 204 chauh an ni ta a ni an ti a. Heng zawng zawng a sul sutu leh hmalatu Chief Minister Pu Zoramthanga, Health Minister Doctor R Lalthangliana, Minister dang leh mla te, Sorkar Department hrang hranga thawktu te, Kohhran leh tlawmngai pawl hrang hrang, Task Force te bakah mimal tin theihtawp chhuah te chungah mnf chuan thinlung takin lawmthu a sawi a ni tiin an thuchhuah chuan a sawi. Kum thar 2021 kum tir atangin Mizoram pumah ruihhlo do beihpui an thlak dawn tih Assam Rifles DIG Brigadier Digvijay Singh chuan vawiin khan a sawi. Brigadier Digvijay Singh leh a nupui Pi Mitul Singh te chuan Chief Minister Pu Zoramthanga chu a chenna inah tlawhin kum thar atang hian Assam Rifles te chuan Mizoram dung leh vangah ruihhlo do beihpui anti-drug campaign an tan tur thu Chief Minister chu an hrilh a. He ruihhlo do beihpui thlak a nih chhan chu Mizoram thalai ruihhlo hman sual lama an fihlim theih nan leh a lo hmang tawhte pawhin an sim ngei theihna tura ṭan lak an tum thu a sawi a. Pu Zoramthanga chuan Assam Rifles ten ruihhlo do beihpui thlak an tum chu lawmawm a tih thu leh an hmalakna chuan rah tha tak a hrin ngei a rin thu DIG te nupa chu a hrilh a ni. Brigadier Singh chuan Pu Zoramthanga hnenah hian kumin chhunga Mizoram tana Assam Rifles ten an hnathawh hrang hrang te sawi pahin hun lo kal zel turah Mizoram ralmuanna leh hmasawnna atan ke an pen zel tur thu a sawi bawk a ni. Hrileng karah zan ina liam tur kum hlui 2020 thlahna leh kum thar 2021 lawm tura inbuatsaihna in a vawr tawp a thleng mek. Covid-19 hrileng avangin kum hlui thlahna leh kum thar lawmna inkhawm chu kum dang angin buatsaih a ni dawn lo a. Zan in anga kohhran hrang hrangin zanlai inkhawm an buatsaih thin pawh tih a ni dawn lo a, kum thar lawmna ruai pawh kohhran hrang hrangin an ṭheh dawn lo a ni. Zan in hian mahni in lum ṭheuhah kum hlui thlahna hun hi hmang turin chhungkaw tam ber an inpuahchah a, chhungte leh ṭhenawmte nena hmang ho tur an awm bawk a, ṭhian zahova kum hlui thlah tum an awm bawk a. Tukin aṭang khan Aizawl veng hrang hrangah Lalsangzuali Sailo leh zaithiam dang ten kum hlui thlahna hla an sak ngaihthlak tur a awm a ni. Kum hlui thlahna leh kum thar lo thleng tur hi muanawm taka mipuiin an lawm theihna atan sorkar chuan venhimna khauh takin a kalpui a. Halpuah, halmawi leh a behbawm zawrh, hral leh hal khamna thupek chu khauh taka ken kawh mek a ni a. Police leh sorkar dan keng kawh tu dangte bakah yma leh Task Force te chuan he khamna thupek hi an keng kawh a ni. Vawiin khan hrikai enkawlna hmun atanga chhuak mi pasarih an awm a, heti hian Covid 19 hrikai mek za chu 98 niin za hnuaiah a tla thla leh ta a ni. Tun dinhmunah hian hrikai zawng zawng hi 40 24 niin dama chhuak tawh hi 40 98 an ni a, za zela 97.48 a tling chho ta a. Mizoram hi ram puma hrikai dam leh tamna ber pawl a ni mek a ni. Hrikai mek hi hrikai tawh zawng zawng atanga chhutin za zela 2.33 chauh a ni tawh a, thi zat hi pariat niin chu chu hrikai tawh zawng zawng atanga chhutin za zela bial point pakhat pakua a ni. Nimin leh nizan khan ZMC RT-PCR Laboratory-a Covid-19 hrikai pathum hmuh chhuah a ni a. District hrang hrang Truenat Laboratory-a sample test zingah Covid-19 hrikai hmuh chhuah thar pahnih an awm a, Rapid Antigen Test hmanga Covid-19 hrikai hmuh chhuah thar an awm lo thung a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Assam-a Lower Primary School chu naktuk hian hawn tan a ni dawn. Sikul hawn a nih hma hian Assam sorkar chuan inkaihhruaina dan zawm tur SOP a lo ti chhuak tawh a ni. Inkaihhruaina chuan Lower Primary School naupang pawl khat leh pawl nga inkar te chu sikul an inkai chhawk anga, he inkaihhruaina hian sorkar sikul leh mimal sikul te chu a hrut rual vek a ni. Sikul hi zing lam dar kuah tan a ni anga, chawhnu dar khat leh minute 45 thleng an kai anga, sorkar sikulah chuan naupang ten chawchhun, mid-day meal, chu chhun dar 12 leh minute 15 leh dar 12 leh minute 45 inkarah an fak ang. Sikul hung chhung chu kar tin vawi khat then thianghlim ziah tur a ni. Vawiin khan Prime Minister Narendra Modi-a chuan biak hmuh theihna kaltlangin Rajkot, Gujarat-a All India Institute of Medical Sciences, AIIMS, dinna tur lung a phum. Prime Minister chuan kum 2020 hi hriselna lama chona kum a nih chuan kum 2021 chu a chinfel kum a ni ang, a ti. A sorkar chuan hriselna lam huanga damlo enkawlna hmanraw lam tluk zetin natna laka invenna kawngah pawh hma a lak thu a sawi bawk a ni. Covid-19 hrileng kara kum hlui thla leh kum thar lawmin chin tawk a nei theih nan ram chhung hmun hrang hrangah zan pawn chhuah khap a ni. Delhi khawpuiah chuan zan in leh kum thar zanah pawn chhuah khap a ni a. Zan in, zan dar 11 atangin naktuk zing dar ruk thleng leh naktuk zan dar 11 atanga a tuk leh zing dar ruk thleng vantlang hmunah te mi panga aia tam pun khawm khap a ni bawk. Karnataka sorkar chuan kum hlui thla a mipui an sa hawk lohna turin vawiin chawhnu lam atang khan mi panga aia tam awm khawm a khap a, he khapna hian naktuk zing thleng a awh dawn a ni. Rajasthan sorkar pawhin state chhunga khawpui lian deuh deuhah zan in dar riat atanga naktuk zing dar ruk thleng pawn chhuah a khap a, dawr zawng zawng chu zan dar sarihah khar vek tur a ni bawk. Maharashtra pawh Mumbai Police te chuan kum thar lawmna pualin inkaihhruaina an ti chhuak a, Boruak awm dan an thli thlai reng bawk a, zan pawn chhuah an khap bakah mi panga aia tam pun khawm an khap bawk a ni. Chanchin thar puan tih tawh hmain chanchin tlangpui Home Minister Pu Lalchamliana chuan Mizoram mipuite chu halpuah, halmuai leh a behbawm tel lova hlim taka kum hlui thla kum thar lawm turin duhsakna a hlan. Kum thar 2021 kum tir atangin Mizoram pumah Ruihhlo do beihpui an thlak dawn tih Assam Rifles DIG Brigadier Digvijay Singh chuan vawiin khan a sawi. Assam-a Lower Primary School chu naktuk kum thar ni atangin hawn tan a ni dawn. Covid 19 hri leng kara kum hlui thla leh kum thar lawmin chin tawk a neih theih nan ram chhung hmun hrang hrangah zan pawn chhuah khap a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.